mi panaw pangbo dan mak ziak tu sangte ren thei thingtlang khote takte tilovin kan van neya naw piang kan tamin a khomil chuan naw pangpo kan nga angreng viawa kan khochen te po in min ona pakhatani vea naw piang an tam yeu chuan nakin loka kholien zok kan la ni thuai don ti chiang renga tunai chana thingtang khuwa sarkar atanga development lu thana khuwa ni tur po in mishing tamte hi lo poimo zel to a chuwang chuan mishing kan piang pung zel po kan lom ve khop mai he naw pangbo chanchin kan soi tur hilal rin nu ani in an unaw zinga anaw lamania an unaw hi palin nia apang berdo tan nge abolai hian kumruk mi ni to in a unen savaven an kala chutia savan ve chu sava lo tam deva ani no pangta chu kal zung ve thei thin hek lo le chuwang chuan awu chuan helaya hian min lo hak la kalo kirle ma chuan local son mi suang che tin sava helaya hian min lo hak la kalo kirle ma chuan local son mi suang che tin sava ve chuan a pen san zui ta a enge mo chen sava ve a kal san huwa a u chu lo let le in anawin lo ha na mun anawin lo ha na mun aron thlen chuan anawin lo ha na ron thlen chuan anaw nu ma te chu mu ma se ama ber mu tak si lawa chuan a han aw lawa ma se naw chu na chang ta si lawa a han ngai chan deuh wang nuwa po anaw thom om angemo eng ma sia zui tak lo wangin min lo hak ninga a hota niang ti in lampanin akal zui ve ta a ina thlen nu chuan a chung te hena anaw ho to lo a han zo chuan anaw lo la ho lo thuin an lo changa an ngai thalo ang reng viau to a amai ro chu savaven ni a khoilai ai mo savaven lo kal sunan in ring khoilai ai mo savavea local sunan an rin na chuan ala hnem ri viawa a hrim thua rinnunga hi naw panghuai sen angreng tak ni in mani point sava ve mei zela chutiang mi ni wang chuan a chung te point an langai tu lutuk lem lo po a om thau mai zingkar school kalma zingkar school kalma a savavenia zingkar school kalma savavenia school man kal zingkar school kalma savavenia school kalle man tura hole turan ni lain zingkar ilai chu thu dik lo ni hi zingkara savavenia school kalma zingkara savavenia school kalle man tura hole turan ni lain tuk chuan ai kam thleng po in rinnunga chu arla amak hle meya zingkara savavenia school kalle man tura hole turan ni lain tuk chuan ai kam thleng po in zingkara savavenia school kalle man tura hole turan ni lain tuk chuan ai kam thleng po in rinnunga chu ala ron ho tlak lo maya
chu ta zong a chung te chuan an ngai to viau to a an sava ve na hmuna chuan a u te pani ba ka apa chuan an va zong thale a ring tak takin an han awa an sava ve na mual zong zong an zon chu avek nuwa po rin nungan hu ma om angle a thom eng man hriat rin nungan hu ma om angle a thom eng man hriat lo awang chuan an mang ang chuan khotlang an punta ni tuk chuan ei kham na thok la chuwa ma ni wangin khotlang mi pui po rin nunga zong tur chuan an kal liam zui da sunga abo na mual chu zong ma saberin kan au chu chuan i bera ma se chon tu reng an ta si lo atir lama kha chuan nau pang sa ve ho har sati anga kan ngai atir lama kha chuan nau pang sa ve ho har sati anga kan ngai de ulum kha ni a ma se chu tianga khono ta kan zon nuwa po thom thang wa reng hriat tu rom tak lawa chuan rin nunga chu khomui na choi ni rit rin nunga chu khomui na choi ni ani rin nunga chu khomui na choi ani rin na kan nei ta hloma kan rin po chu alo dik chia niang chumini ni leng chuan khono ta kan zong chung po in chumini ni lenga khono ta kan zong chung po in kan hu zo ta hau lo maya abo na mual le a che vel mual te chu ni lenga fang kualin mual tina kan au chu hi ni ber to a chuti chung chuan kan mu zo tat lo an chung khat laina nai te pe chu an khongai thakin an na di lo ni a chung khat laina nai te pe chu an khongai thakin anu pe chu atrap reng to maya ni tlak thenga kan zon nuwa po kan mu zo tak si lawa chuan in lama ho khomin kan khotlang hruai tu ten te ruam han na in zan lama po khodai nai dewa savavea akal phak na tur nia lang lai le kan khotlang hruai tu te ruam han na in zan lama po khodai nai dewa savavea kal phak na tur nia lang lai ti chu dapin zanda som thleng donin kan khodai vel chu kan dap kwal le ngia la ma se beidong bokin kan ho khom le a atu ka po chutiang bok chuan mi bo zongin kan buai le a abo na mual lo dap non le polan omlain mual rana amani lama kan zon lo na muala no pangsa mual ran amani lama kan zon lo na mual nau pangsa va vea kal satlia tana kalmai mai chi po dilem lo khopal hla te nen lam chuan kan dapa ma se chumini po chuan beidong tak bokin kan ho le a chutiang tak maya anu ma tak ngial po nu chialova chutiang tak maya anhu ma tak ngial po nu chialova rin nunga han bo mai chu kan bang bo tlangin angai na kan hrelo hlom khop mai ani thumna chuan kan khothen oma tang po in mi bo zong tu ran ron thok chuak ve ta nge a chung ho ne na ni tlawan vuaya kan han zon le nuwa po thom thang vai mo chung ho ne na ni tlawan vuaya kan han zon le nuwa po thom thang vai mo sul nuai mo pakhat ma kan mu chuang lo rin nunga chu a khuang cher bo makani ber mai a u lo nga nam huna sul nu nu chia ti lo chu sul nu dang eng ma mu tur om lovin la kang mak hian abo zui wang mai sia zon zui zel dan le rin dan po tia mahar khop mai
a u lo nga nam huna sul nu nu chia ti lo chu sul nu dang eng ma mu tur om lovin a u lo nga nam huna sul nu nu chia ti lo chu sul nu dang eng ma mu tur om lovin lak ang mak hian a bo zui wang mai si a zon zui zel dan le rin dan po thiam a har khop mai ani lina chuan mun khok rok lai le kham cheng chedeu lai te nen lam chuan kan dap non le a then khatina tir lama kan rin lem lo then khatina tir lama kan rin lem lo na savan ve na muala tanga chokmakal do na then khatina tir lama kan rin lem lo savan ve na muala tanga chokma don kalngai khopal ha mual le korte te nen lam chuan kan lu chua veka hemini hian keini po kan thian then khat te nen sa khat mual lama mi bo zongin kan liam ve le a ani na taka chuan sa khat mual te hi chu rin nunga bo na hmuna tanga han chui phei chuan anu chon lam dai ani a chulai chulam hoya kalemo chulam hoya akalemo chulai muna chuan a ompo kan ring bik lova ma se ni thum zet kan zong to a kan rin na lai zong chu kan dap kim ne viau to a chu wang chuan rin lo lam de a te lo ta kin ti thuwa sa khat mual lama liam ve tangot kha kan ni a sa khat mual lama liam ve tangot kha kan ni a sa khat mual dung chu zo tha in mual mong lui kan chuwa tha khuna mual mong lui kan chuwa tha khuna ho mai tura in ngai kan ni nge mual dung chu kan zo tha zela mual dung chu kan zo tha zela nin van lai zol ve lang tia chuan mual mong lui chu kan chuak khadon ngai to lui kwam eng chin kan chuak thate lui kwam eng chin kan chuak thate tia chuan elai po dik chi lo ni mo lui kwam eng chin kan chuak elai hi dik ni lui kwam eng chin kan chuak khadon ngai tia chuan kan malam lungpui lian ang reng fe mai chunga lui kwam eng chin kan chuak thadon ngai tia chuan kan malam lungpui lian ang reng fe chunga min hung chon zonga nau pang thu chu ka zuk muta thut maya ka han en chiang dewa rin nunga nge yani ti ka hriat nu chuan ngoi rengin ka pan zui ta ni hetia thom dim taka ka pan chan po hi thil dang wang ani lova mi soi ka hriat danin hruai bo tun omani chuan mishing thoma tlan chiat po atum mai thei an ti wang ani a thom dim taka pan hai thom dim taka pan hai zelin lungpui chunga thu rin nunga chu ka zuk kwa bet ta chota chutia ka han kwa rual chuan rin nunga chu zoi noka ka mulaya lungpui chunga thu fel at si kha chutia ka kwa rual chuan ni kha ka mulaya lungpui chunga thu fel at si kha chutia ka kwa lungpui chunga lo thu ka mulaya lungpui chunga lo thu fel at si kha chutia ka kwa rual chuan ni kho hrelawin alet ngal der maya ataksa chu avot em mai boka tin arim chele bok nia ka hriat dan chuan fang mir chi khat mong er kan tiang chi rim hi anam ni berin ka hria arim chuan hnara ver em awangin ka hnar ko hup nge a chutia ka han ko be ta ka chuan ka thian te chu ka au zui ngal thuaya ani po rang takaron tlan khomin chulai mundaya rin nunga lo chu makan ti ve hle ni ti a hria treng mai rin nunga om dan han enin
kholampan na rinnunga omdan han enin kholampan ho puiwa chu a thaber don nia kan hriata wangin kholampanin a chak thei ang berin kan kalpuya kanin puak chok zel boka chondan hi le chan vevel ni tain ka hria khochung kan lu puita ni chutia rinnunga pochunga kan han hol chutia rinnunga pochunga kan ho min mu chuan min mu ma satu piang te chuan rinnunga te in lampanin min zui zela khotlang information center a mi bo mu ni thu chu an tlang au zui ngal boka in kan thlen nu thleng po in rinnunga chu a har lo wangin an boy som zui ngal zunga tuisik le bu hop te pe in kan thena tanga dar kar khat nu vela chuan rinnunga chu aron har chuak ta a ma se ala chau ema wangin chinchang thredeu te chuan engma zo ri lo tur le mi puinol puipo trindar ri that thu an soita ka chuan anol pui chu an trindar tan homa keini thian howero amutu kan ni boka kan zuk mu keini thian howero azuk mutu kan ni boka kan zuk mu dan chinchang te hredu an omdeu renga wangin keini thian howero azuk mutu kan ni boka kan zuk mu dan chinchang te hredu an omdeu renga wangin hori lawin rinnunga te na chuan kan thun hu fual vele tariani rinnunga po ron har chho zelin amit meng te po fia chho tiala chutia aron har chuan nuwa anu le pa a u le naw te han mu chu alom ve le ni ti hriat takian anu le pa chu kuwa chot maya chutia a har chian deuh tang nuwa chuan abo dan chungchang chu an zo zui ta a ama rinnunga soidan chuan khatia ka u kalo nga lai khan nula pani mel thadeu hil no kala pakhat jok chuan iu inha kan ni mo iu zongin savaper plaklo pakhat jok chuan iu inha kan ni mo iu zongin savaper laklo lutuka skulin tlai mayang kan rualin ho ve dai ro aron ti a kan khomi le san ni mi lo ti chu ka hrengreng na a ma se a chan po ka hrelo ka zui tangota kan kholam pan zelin kan kala kan in kan kalpel lai te po kha chiang takin ka hria kan khodung tluan kha kan paltlang veka ma se kan mi to te reng khan tu ma in min hu ve lo ni in ka hria kan in kan thlen lai khan ho mai ka tuma ma se nula te khan an phal tlat lova engtinemo min thununa kan ina po peng lo chuan ka zui ve ta zela ni thum chung chu mun ranga min suaya karila tram chuan fanghmir bu apui ting pakhat ma omlo anau te hlir omna min pe a atira chuan fanghmir rimanam ema wangin ka ei theilova anhuwa ero chuan karila tram tak ema wangin ka ei luya ni thum chung khan mun ranga min suaya achang chuan min zong tu te bul loka te khan kan oma min au thom te po kha ka hreveka ma se ei ko tumpo in ka o chuak thei tlat lova thom te siamin mau te po ka khong ri thina ari kha chu an hria a ma se min mu thei tlat lo wangin min kalsan le zel si a chutianga min zon mu theina ta na thom ka siama wang chuan min suai tu nula pani te khan min suai tu nula pani te kha an thin rim em maya
ani ni na tang phei ka chuan min dim lovin min nuk dor zel maya khatiang ai omle chuan voi khat mai chung te bulai kir le to ngai lowang i thi thak thlengin kan hruayang che tin min vawa chumi hnuah chuan ka beng chengam to lova min hruai kuala mun hrang min kalpuya min hmu donin min hmu don ni khan luikam lungpui chunga min thutira engma soilovin min kalsan topa kaum dan kha ka soi thiam chia lo min kalsan nu khan engtin ne ka oma ka taksa kha khong vek nin ka hria min kalsan nu khan engtin mo ka oma ka taksa kha a khong vek nin ka hria min ron hua min ron kualai kha chu ka hriai ruaya abak chu engma ka hrezui lo ti in abo dan chung chang chu asoya naw pangte ti lo chuan atong kama fel fai thap mai asoi po soi thiam ang reng fe maya asoi po soi thiam ang reng fe maya chutianga abo dana han soi chu makkan ti tlangin a oi omlo lek zoka ma se tong tu ngein asoi le ma se tong tu ngein asoi le naw pang mai ta na chutiang thil han phua chop chu thil ni theinia lan lo awangin han oi lo theipo ani bik chuang lo tuna chuan kumsom zetaliam ta a rinnunga po tuna chuan rol thar ni ve to in khatia abo nuwa khan engma harsatna atok zui ta bik lo bung zar tha ka wanga buaina ziak tu sangte ren thei he thil hi atong tu puchuan ange in min sil ni in ama hi tu na poladam nge a thil ton ngai nom le dang dai tak chu he tiang hin a soyani kan han rol thar chuak kha tun lai mi tangin zirna lam te kha kan langai poimo fak lova primary school zong ka kal chuak ve a ziak le chiar po ka thiam ve soi tiang vel chawani chu kan rol thar chuak lim hlot tia khan aram kan tang hala ke hi tun thengin kun na tho nuam ti mi kan ni a lovat han ria ngopui han thia sa tluk ri rum mai te kha nuam ka ti zong kha ni thina tin thing hi keima to ka thei ve khop maya tong uang thuang deuh ma ni se abul le in zom phot chuan lon thei lo na ka nei lo ka ti ve hial thin thinglian pui mar tak te po rabi chuin kalon mai zela thingka kwa zong chia hi chuan eng angamar le sang po ni se rabi ka tuk ngai lova ka kwa zo ni chuan zong lon kan tiang hian kalon zung mai zela lova ta ka riak tran tir te po kha kumlama kalanau dewa tha te kan langa lem lo bok nen mi lova mi thingan sa thak theilo sa thatur te poin min ron lom fowa mi zo pa dik dak tho ma uluk mi chuan an lo thinglian le zar duai bai omte hi an du ngai reng lova lo halin kang rowin a hna te tlakol vek po ni se a thi hi thain an ngei ngai lo an tia thingkung kha alen dewa wangin an kit theilo ani poin chuti lo chuan thingzar hnuai a thi theizona thlai te kha an thadu ngai lo van tia adik po dik viau thin tin thing then khat hnai nei chi ho ba ka zuang ban phar wanglam chi te phei hi chu amoi ma a azar sa tla kan i lo chuan bu tha to hnu sia aron tliaka bu enge moza ta vo chechina chuwang chuan ki ni lo chuan sa thak nge yanga thin zol puingo kan nei kum kha karam tran kumatanga kum ni na ni a chumi tuma kan lo wa chu ngo pui mun tak ni in thing mun ngo akha to ka maulo vele zeu na ngo pui ani a thingpo kan kin na sain ni lenga sei pui han von chuan kota dur du em maya adur nu mai hnaya han la phei chu sei ha han hu mila a hnaya kai thot zel maya seom ve takani hemi kum hian lo po kan va rei viau nge a tho reng ta ka chuan a va po kan va zo ve mai boka
lo kan wa zo nia chuan kapa chuan lo mong lama hoi vung vunga lo mong vào chung dewa azarin lowaron zar phak deuh sia hian bung kung lian zet thi oma a kung bul lian lai phei chu mei thai in tiat zet tur thar duai mai hi ni nge kapa chuan khu bung zar chaklam khuan lowa zar hlia don tatani nangin chomha chungin zuk thak la keinin kan wa tur chin hi lo zo man kan tumange atia asoi angkhan kan khuwa po thing thei beran soi kan ve a chu tiang bung zar lian to khan thak chu a soi vela po anuam don ria wa ka hria ta wangin phur takin lo mong lam chu ka pan ta a bung bul ka thlen chuan kaip te puya sei pui ka aka bung kunga chuan kalon chho zung zunga kan lo lam zar lia tu bung zar chu ka han bel chianga a lo lian ngang maya tun lai thing te angin soi taila alaya hol tlang taila fit thuma tlin lo point a teu via wang azar chu ngil takin a om phei duaya ka sa thak main ka zo pheya thui fe chu ka va zo a lu hai nei mi tan chuan zo phei ngam chi ni poina lang lo bungzar chu lian vio ma se ka hu phur lu tuk lem lo a chan po azar kham phe omani ba ka bung hi thingnel takani shan lova thuk taka che po ngai lovin a mo lam ri na chuan a buk tiak mai do na ka hria ta wangin sei pui chuan ka chek zui ta a adar kar jong chuan dar kar khat le tlem te chu ka chek tong tia chuan bungzar mor lam ri tak mai chuan a wai ri em awang chuan a ri thet tan to a film khurangai don ti hria in voice som ni chuang vel chu ka han chek le dot tota chumi hnuwa chuan let sanin zar danga ka pakai zuya a mor lam ritin a wai tle hun chu ka ngak ta wang fanga a ri thet renga minute som vel aliam hanang tia chuan bungzar kliak tur chu au ri tuara a tliak zui ta a leya ta thom po ring takani chutia bungzar kliak tur a han in el rikara chuan mak deuh mai hian thingtliak tur ri ne langai pol thei mi alo ridang ka hretel ta tlat maya khatia bunga in el ri war lai khan chumirikara chuan mihring mang ang taka aw roi rol ni om tak hi ka hretel tlat mai ani chu makkati khop maya bungzar atlak fel nuwa po chuan ka thut na ngai a chuan thuin ka ngai tha zui reng nge ma se eng thom dang ma ka hria zui tak lo awangin ka chuk zui ta a chutia ka chuk tha chuan bungkak niamber akak thuam lai chung rual choi do kan tia zeta lian zol duai si fai hun maya chuan alen zia te na tan mutchin ka chak ta tlat maya ka zuk khen chuan ka mutchin ta reng boka chutia ka han mu che chu mak deuh mai hian ka om dan chu danglam ta thlat mai ani eng tiang chen nge ka om chu ka soi thiam chi lawa ka cha deuh mup ni berin ka hria ka mur cherchera ka benga kiu veng mai boka ka thole thuaya har satna em nei lovin ka chuka ka bungzar sa thak chu zo phein ka pa te lo van lampan chuan ka chho zui ta a chuti lai po chuan ka om dan kha dik to lova eng tin chi nge ka om dan kha ka soi thiam lo ka thil ri hriat te reng kha a hladu hian ka hria a ka mai bor le ka lu bor vel chu amur chum renga kan lo lu ka pa te bun na thleng chuan ka kal chho thei shama ka om dan chuan min ti chaw rui sia ka pa te lo wa bak ma hnuaya pangkai kung hengin ka thua chu thakhat chunga ka thil hriat hunun perani ta ni tuna ka soile tur hi chu khatian ni khuwa eng ma hrelowa thakhat kom chunga ka chunga thil thleng ka paina soi ka har chuale hnuwa ka hriat vele tak te chawan ni a ka pa soi angin ka han soi chong mai don ani khatia bungzar tuk thatura katir kha karin ai takin azuk tuk thama a alo chole lai po kam mureng he kan wa ma bak pangkai kung he nga thu chol lai po kam murenga a ha dewani ringin ka ngai sak zui lem lo ma se chol na mun pangkai kung bul thenga kan wa hnuwa po a che son ta reng lo maya amu hil ta ni ringin kai tho tumin ka han pan na ya ka han soi nak chuan atak sa chu lo sa em maya ka han soi non le thina a har thei ta reng lo mai om dan chu dik lo riaw ka hria ta wangin ka fa pa pakhat lomin wa pui tu jok chu ka kova kan pan hi chuan lo wa ria buk lampan chuan kan zon phei ta a hetia ria buk lam kan zon phei lai te po hian a har lo renga apanga savur reng mai boxi ka ngaya thalo kher mai kan buka riak ve midang te po ron bang vein
ka fa pom dan chu makan ti ve viu loma ama bera har thei miau silova kholam panin kan zon ho tangot mayani in kan then tu ka hian ron har chuakin aron har chuak chu kan lom viu na a ma se min meng chu a vai ruai tlat maya han ko le han biak poin min chana chang reng reng a hret a hau lo a hoi hu huwa a chang le meng phok le chiam chiama mu le mal nei lo variat nok nok chang a nei boka chopo eilu tir lo chuan ama thu eina chang a hrelo chuta chin chu a zui ta ni ber mai zana amu hil ngai mi lova zan khuai na meng tlai war thaka chunai ro chuan tui em hian amu le thin loi si ka fa pom dan chuan min ti hril hain angai na kan hrelo khop mai khosik puin ha thoni teringin damdoi lam thiam te po kan entira ma se om zia nei theider silo om puya buai pui chot tangai ta a na thok lovin anui na om pui chota chutianga ka fa pom chan chu khotlanga po mi nan in rin siak na sa in keima ngei poin achan omang ka ngai tu na sa khop maya achan omang ka khe chuak thei loklo tum khat chu kang van hu nia chumi tuma lo lama ka chuang kai chuan lo lama ka fa pa bung tuk thak azar po lo chung lama la om nual bul chu ka thleng phaya chuta chuan karil ruwa thil mak taka lo lu ta tlat mai ka fa pa chan chu bung zara sa thak wangani ti kha chiang takin ka hreta tlat ani chu bung kong chu lian na samai sia han ki turin hrei puinen ngot chuan ki ngai na omlo ti dan dang ka ngai tua zui ta a ka ngai tua na lo lu dang chuan wawa mau ro chu ka sa chok zung zunga bung ka chuan ka tung zela thanem tok tak mau ro ka che nuwa chuan ka ha zui ta a lo halina kan ro ani boka mau ka che khom chu a al thadu pap pap khop mai khati laya karil ru omber chu ka fa patha kha ram huai nan manani karing bera bung chuan huai lo ne wangin azar ka fa pai na tu khlak chu a huani karing tlata chu wanga hal chilta po kani renga chutia ka hal khuk ta ka chuan khoilama tanga lo chunge ti po hriat lawin pheng phelep dum vek song rual hian bung kung chu an ron thlo hual pap papa anhuwa chuan mual mong lampanin an thlok dar zui ta a anhuwa kan nui na soidan chuan bung kung mau che na ka hal tan dar za ta tang khan ka fa pa thakhat chuang zet mule malpo nei to lo chu aron har chuak hlolani ome chu alo har chua dan le kan thil ton chu ni e ti na soya khatia ka chung te muwa mi a ang mai le mu malpo nei lova kalan lai khan kamu mange atak takin om zok ti po hriat than thei si lo hian khovel dang de a ka om ni main ka hria tun thleng poin kala hriat chian em chu khabung zar kak zol lai a ngei po khan tuwe mo chuan min kalpui ti ka hria hriat zui reng engma nei lo maila ka om na mun kha kan inani lo reng ti ka hre chiang khop mai abak chiang kuang taka han soile chuan tur ka nei lo ka har chuak ta hlol po kha makkati ema mulai kan har hlol mai hi ka ang berin ka hria ngun taka ka ngai tu le tin khabung zar ka tuk kha ka wang khan ka chunga khatiang thil kha a thleng ni nge ya ka ngai ni tin a thil ton hi min shilani damdo ina ton hriat du omlo aizol chimlam damdo in pakhata mi pakhat thil ton ni in atong tu hian aminga thubba ka damdo in po tuna la ding reng lai le mi nan panna satte zinga mi ani ve boka wangin mi ril ruti nat palemo mi lom chi lo zong han soi pal mei te po mi lom chi lo zong han soi pal mei te po thil om thei ani a chu wang chuan adam do in hing po kan thup bok do na ni chu wang chuan adam do in hing po kan thup bok do na ni ama soi angin kan ziak le don nia kumin kum tir maya thil thleng kha ni a kan unaw zinga naw pang berle a thiante zanan right chu an che sual pal hlau maya an right han ti hian mi tam tak chuan hetianga han chuwa te hi suala kan pu zela
kumin kumtir maya thil thleng kha nia kan unau zinga anau pangberle athian te zanan right chun che sual pal hlau maya an right han ti hian mi tam tak chuan hetianga chuawa te hi suala kan pu zela aizol khopui chunga ngat phei chuan aizol khopui chunga ngat phei chuan kan ha thole kan thil ti azirin chun lama chuawa hun le hoi thovel na hun po nei mi lo khopa mi buai aizol khopui chunga ngat phei chuan kan na thole kan thil ti na zira aizol khopui chunga ngat phei chuan kan na thole kan thil ti azirin chun lama chuawa na hun le hoi thovel na hun po nei mi lo khopa aizol khopui chunga ngat phei chuan kan na thole kan thil ti azirin chun lama chuawa hun le hoi thovel na hun po nei mi lo khopa buai mi tam takanom to a zan lama hoi thoven pa thian ho han chuawa ve te hi nun ti zang khai tu ni a min ti har hok theya chuti rualin then khat hetianga zan lama hun mang thiam lo chuti rualin then khat hetianga zan lama hun mang thiam lo kan right tia wanga rui hlo ne na right tum deuh tlat te vachua wa wanga thil sual ti tum vachua wa wanga thil sual ti tum tak vachua wa wanga thil sual ti tum tlat chulam hoya ril rupusa tlat te pon om ve tho boka kanau te che sual chan po hi zurui bak khal tan chak boxi thunun zolovin kongkuala anin sul pel tur chu kanau bike kanau te che sual chan po hi zurui bike khal kanau te che sual chan po hi zurui bike helai chu dik lo ni kanau te che sual chan po hi zurui bike khal tan chak boxi thunun zolovin kongkuala anin sul pel tur chuan kanau te che sual chan po hi zurui bike khal tan chak boxi thunun zolovin kongkuala anin sul pel tur chu kongkualan in sul pel tur chuan kanau bike suin kanau te che sual chan po hi zurui bike khal tan chak boxi thunun zolovin kongkuala anin sul pel tur chuan kanau bike suin kanau chu suin kanau hi ain hliam na fe maya alulama hliam tora wangin ni khokhelavin a oma ICU lama hun rei fe chu om pha nge ICU lama hun rei fe chu om pha nge ma se pathian khongai na zara dam takin dam do in kan chua san vele thei hlau thunga kan lom khop mai hetianga kanau ICU a omlai hian kanin ria chok thina ICU a chung te tan chuan ICU a chung te tana ria khom na tur mun an siama chuan kan riak maya mi chi rang chung ko din mun in ang lo tak te tin tong man in ang chia lo te mi je rang riak khom kan nia then khat midang veng thong lem lova zan rei to a po lo tong long tok la kan om nok renga tin thoma om lo deu zana po mut na nar chi ten lo om boka ke hi a har wang chi mutui lai po a voi khat min ko chuan har nga zel ang chi khakania kabulamu nar chin om phei chuan katlai war pha thak thei chu tiang chu kan hi wangin kanau ka ria pui ve zana ka han mu chu kan sir chak lambang kilama mu chu a na ring em khopa
ama chu palian po ni lo anari ro chu ruma pui thabok sia akhok thei hial niamole akhok thei hial niamole atilu emoti mai turin asoi wardeu tan phei chuan a hu kin a hu ko lom ti mai tur khopani karia zana riak ve then khat te poin anna ringan lo ti ve ngiang aniang atu kan soi ve sap loma ke chu kamu hil thei lol lova muna thuin phone ka khoi renga kaming reng he zandar som pakhat le chan ve vel ani toin karing damdo in atangin kan omna damdo in ICU ada tur damlo serious te meron phur thlenga ama chu pa upalam deu kumsom ruk chuang vel tur chu ni to ome aron zui tu afa te ho chuan kan mun na chak chi ola bungruwa le mutbu te ron da in afa te zinga pakhat chuan ke yalameng om chun chu ka zo wang po ni lovin an mang an e mawang jok nin ka sia an chan chin min ron hring hal mola a mel tangin amang ang hle ni ti ka sia ta wangin ka thiamang tokin ka lo tong thamuan ve ngota apa chu serious e mawangin riana ruma po chuan omrei lovin bungruan ron da zo chuan ICU kotlama an chung ko khan va in mukhom ta nin ka sia an fanu soya tanga ka sia dan chuan an pa chu an fanu soya tanga ka sia dan chuan an pa chu kan sarnat na vein anat na hian a chen chil rei to viau maya chu chak lo puin ventilator manga thok ti rala ni wang chawa lathi chi lo deu chau ni to in lathi chi lo deu chau ani lathi chi lo deu chau ani to in to ni na soi lathi chi lo deu chau ani to in asoi lathi chi lo deu chau ani to ni na soya ni lathi chi lo deu chau ni to in asoya ICU an ron lutanga darkar khat em po tingman lawang tia chuan vanduai thak takin athi zui tange nge afanu kha mang angin akhongai thak riawa ICU tanga trap thom lo chuata ka chuan kamu hil thei chuang lo bok nen ka han chuak chho ve mai te ang ti in ka chuak chho zui ve ta ka chuak chho lai hian mithi chu kuanga lo da to in motoran lo hlang fel chi ka chuak chho atanga reilo te an kholam panin an tlan liam pui zui ta ni an tlan liam chu are zui duaka ke po in chunga lut thale in chaklama lo hnat tuk pala chu alo chaklama lo hnat tuk pala chuan ala beiring na samai sia kamu hil theidon chuang lo ti sia in varanda lama ka chuak zui le ta varanda hian thut thlenga oma chuta chuan thuin tha eng kal mai bok nen khoi po nuam reu khop mai chutia thaeng klira ka hoi kwal vau lai chuan kamit sir hian damdo in main building lama enge mohan phe vuai chu ka mu wangin chulam chu ko hoi fata ka thil han mu chu amak ka ti khop mai tukver kong khar chunga cement manga roina the na tur danna ka ti maya tukver kong khar chunga cement manga roina the danna tur an siam tukver kong khar chunga cement manga tukver kong khar chunga cement manga roina the danna tur an siam chutiang chunga chuan mi pakhat hi lo dinga chu chuan akutin min lo vai lo mai chu lo nia ka han en chianga thaenga chuan mi pa ni nge ni ti ka hre theya
จุเตียกเอ็นเร่งลายจวนอาจวงทัตไม่ยันจูกระทุนนาจังจวนกระทงฮัลวัตกระทุนนาจังจวนกระทงฮัลวัตาอัตลักนลำจูกเอ็นจุยฮัลวัตามาเซทิลมักเลจัวโจกมาเซทิลมักเลจัวโจกกระเทงตีละมาเซทิลมักเลจัวโจกกระเทงตีละอาจวนทักนลายอาจวงทลายข้ากะมุงเอสีอาอาจวนทักรัวเดวโทอินกะดิ้งช่วงฮาละกะเอ็นจุยฮัลข้าอันนี้อะเลละมาจวนตู้มากะจุกมุจุยเร่งโลอัตลักนัวเจเวเลโมอาทอมตักเนียลโปเอ็งมาอมโลตินเลยจวนตะเทงนี่เซจูอันหวยมุนโจลไฟเฟกันนี่อะจุกมูโลตูระเลียเทตูเอ็งมาอมโลบกตินอันหวยละมาจวน security duty อันอมบกะจวงขาข้ามิชิงนี่เซจวนอันโลมุงเอโดนตีเจียงเร่งอามักกะติเอมาวางินเรยเฟจุกเอ็นจุยฟังฟังะตูมากะมูจุยตักสีโลวะตูมากะมูจุยตักสีโลวะวางจวนมักติตักจุงินเกฮิทิลกะมูสวละเนียงอาติริรุจุงินกะทุนนางายะทุตูจวนกะตอลนุงเลอากะทุจุยเลไม่ปกะจุเตียกะหันทุจิจูกะบุลโลกะจวนปะพันจังลำโตอาตักสะเปียนมังเจียงตะกะลังเทโลมาเซทะเองอะจังปออินปารัวข้าวตักจูนี่มาเซอะเจรเลนี่ติเชียตักไม่ฮีอะโลชุงโอยเวเรงไม่นี่จูกันเรียนรูมละมาจุเตียงอมเฮลปูเลเปลี่ยนมังในจุตู้มันอมโลติกะเรเจียงเสียมาเซตุงเอนี่ติโปกะเรลวะมีโลทุเวหันเหลางดไม่จูดิกจีนกะเรบกสีโลตุยโลเซตามินิตขัดเวลก็ชุดเลนัวจวนอินชูงะกะลุสันตาเดียเฮมิจานเฮียนจันขัดมาเฮมิจานเฮียนชินขัดมาชิงลวิงกัดไลวาทักะข้าปาข้าอินชูงารอนลูดเท่าโลติเจียงตะกินกะเสียอาชันจุกะเหล่าเดวไม่บากะกะโลงายจางรูเรงะอาโลลูดเท่าโลติกะเรเจียงขบไม่อาตุกจิงขวานหัวนิจานะกันชุดดุนนลำคาเฟเอ็นเละงะตาตู้มันโลอมโตโลวะข้าปาขตุงเอเนียงเอ็งวางกับบุลโลทุเวงดเงเนียงจันลมาไอซีวะกะลูปุยทิตาจันลมาไอซีวะอันรอนลูปุยทิตาจันลมาไอซีวะอันรอนลูปุยทิตาทาราวค่ะอันนี้เทยไม่ยังเอ็มจันลมาไอซีวะอันรอนลูปุยทิตาทาราวค่ะนี่เทยไม่ยังเอ็ม